Aw request kan siam lawk duh a, tlar hnung lamah kan tam deuh hlek a, tlar hma lamah hianin insawn thla ila, he lampang hi awl thui deuh hlek a, lampang pawh hi awl thui deuh hlek a, kha kha insawn thla deuh hlek ila tih kha hruaitute atangin ngenna a awm a, kan sawi hmasa a ni. Chuan tunah hianin session lina kan lo thleng ta der mai a, hei hi rinawmna tih session a ni a, chutah chuanin ih kan program tur hi hun kan pelh deuh tawh vangin kan ti deuh zung zung dawn a, ih program ah hianin hmasain Saint John Branch Muthi kha zai turin ih ka sawm ang a, chuan chumi zawhah thupui sawina kan nei ang a, chuan Biblical Play Saint Augustine Branch Melriat kha an awm bawk a, chuan Malzai Monica-i Kha Khawzawl, Saint John the Apostle Branch Khawzawl atang kha a ni bawk a. Chuan kei hi Joseph Rohmingliana, Dexco member ka ni a, tun session rinawmna tih session hi ka kaihruai dawn a ni. Tunah Saint John Branch muthi te kha a inrin chuanin zaipawl nei turin ka sawm e. thei lo. I hmel biaktu mai ka ni thin a, Samson te nangin mi hria min siam thar leh ta che. Aw Isu ka ngen che, thinlung thar min siam la, i hmanrua ka lo ni ve thei na tur le. Nunga i rawng ka pawl fawm thei nan min siam thar la, chakna thar min pe in thar lovin min thuam ang che. Chakna thar min pe in thar lovin min thuam ang che. Aw Saint John Branch Muthi te kan inko deuh rum rum nangin muang fan raih maiin cool raih maiin hla an rawn nei a mawi takin an lawm nan kut inpeng leh teh ang. Aw tunah chuanin thupui sawina hun a ni a, rinawmna tih thupui hmangin Father Gabriel Vanmalsawma kan sawm anga hetlai hianin a inrem fel anga chuanin Father hi rawn chho hmasa se aw. Awle, kan Berampu duam tak Most Rev. Stephen Rotluanga, tin kan Vicar General Father Joseph Biaka, tin kan DYD Father James Zodin Liana leh Assistant DYD Father James leh an thawhpui te, thalai hruaitu leh puithiam, tin sister te, brother rawngbawltu te leh Krista leh Kohhran tana ka thawhpui zawng zawng te a hmasain TCTP inkhawmpui kum 2023 chibai tha ber ka buk a che u. Hei ka hun hi hnung deuh hlek tawh a, tun session tawp nan pawhin minute 20 vel erawh kan nei a, chuvang chuan ka rawn ti deuh zung zung dawn a, rang thei ang berin hei chaw ei kan tlai chuan khua te a thim ang a, in thim hnan ang tih te pawh hlauhawm a. Kan thu rei deuh tawh bawk a, chanchin tha ni lo mah sela Bible han ti rik ka duh a thei thei ding ang u. Korin mite hnena mi thianghlim pawla lehkha thawn atangin Bungli, Keini ho hi Krista rawngbawltu-ah leh Pathian thuruk enkawltu-ah min ngai rawh u. Hetah hian enkawltu chu mi rinawm nih a ngai bawk a ni. Thupuan lehkhabu tangin kan chhiar leh ang a. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che. Thlarauin Kohhrante hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se. A hnehtu apiang thih hnihna chuan a tina lovang a ti e, tiin Lalpa thu a ni. Pathian hnenah lawmthu chu awm rawh se le chhung u. He rinawmna tih hi thalai ina kum hmasa term hmasa lama kan kum puan a ni a. Hripuiin min tihbuai avangin zirhona hun tha kan nei tam thei lo a, chuvang chuan a nih ka ring a, hei tunah kan hotuten rinawmna tih thupui sawi turin min han ruat a ni a, a lawmawm hlein ka hria. Hei vawiina kan thusawi duhte pawh khan an lo tarlang tawh a. India ram a mi thianghlim kan neih leh kan ngaih ropui Mother Teresa-i khan thil te tak te ah pawh rinawm tlat ang che, chutah chuan i chakna leh thil tih theihna a innghat si a tiin min lo hrilh tawh a. Tin, kan Pathian thu Bible ah pawh hian rinawmna tih hi vawi tam tak kan hmu a. Thuthlung hlui lehkhabu hi kan hriat angin Hebrai atanga ziak a ni a, Hebrai tawnga ziak a ni a, Hebrai chuan Amman an ti a. Tin, thuthlung tharah ve thung hi chuan Greek tawnga ziak a nih angin Greek thumal pistos tih kha rinawmna sawi nan hian hman a ni thin a ni. Chumi awmzia chu rintlak, rinngam, innghahna tlak, rinawm, tlo tihna a ni. Chuta tang pawh chuan rinawmna awmzia hi a fiah viauin ka hria. A nih rinawm tura ke kan pen theihna kawng hrang hrang te an sawi chho zawr zawr ila, pakhatnaah chuan mahni nihna rinawmna tiin ka rawn dah a. Hei thalaite khawvel kan hria a, tunlai khawvelah mahni nihna a rinawm ngam lo hi kan tam ta khawp mai. Khawvelin eng nge buaipui kan tih chuan tunlaiah hmeichhia ni si mipa ni a inngai tlat te maw? Chutiang bawkin mipa ni si hmeichhia ni a inngai tlat te hi tiro tin pa pa kan tih te nu nu kan tih te mahni khan enge an rawn tih chhuah khan mipa leh mipa inkawp te pawh kha Mizoramah khan kan lo tam ta khawp mai za dawn kan lo awm tawh a ni. Statistic a lan dan khan khami a lang lo kha eng emaw zah kan awm te pawh rinawm a. Chuvang chuan vawiinah hian Kristan Pathianin mihringte min din tan tir atang khan Genesis bung khat kan en chuan ama anpuiin mihring a siam a mipa leh hmeichhia a siam a tiin Pathianin min hrilh a ni. Chuvang chuan eng gender pawh ni ila mipa kan ni emaw hmeichhia kan ni emaw kan nihnaah hian i rinawm phawt mai teh ngu tih hi vawiinah ka thalaipuite kan chah duh cheu a. Hmeichhia leh hmeichhia inkawp te, mipa leh mipa inkawp te hi Pathian min din dan a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Tin, hemi chungchangah pawh hian ah mipa leh hmeichhia insiam te kha chu thuhran lo ni se tiraw? LGBTQ te kan tia, Q ho phei chuan mipa nge an nih hmeichhia pawh an hre tawh lo ni tunlai khawvelah. Khatiang te kha kan awm fe em ka hre lo a, mipa leh hmeichhia ni kawp te an awm a, bisexual kan tih ho te pawh kan inzingah hi chuan kan la awm lo turah kan ngai a. Hemi kawngah hian hemi zirtirna kawngah hian Catholic Kohhran pawn beih kan tawk nasa khawp mai in hria. Pope in kan Bishop duam tak hian mi in ang tih tur a tia. Mi in ang inneihna kha Pope in a hriatpui a ni tih a, a social media ah te pawh rawn theh darh kha tam em em mai ni. Mahse Pope khan a pawmpui a ni lo a ti ro. Heng mite pawh hi aa then hi chu pianphunga an rilru atanga an pian tir atanga hetiang ve reng hi mihring an awm avangin chung mite erawh chu kohhranah hian an leng ve a ni, kohhran hian hmangaih takin a lo kuang kua a ni tih kha kan Pope khan a sawi a ni mai a. Chu chu tlema kal ving deuh ten nasa leh zuala an lo sawi avangin kohhran pel tibal zawng thei lek lek te pawh khan kan hria a nih kha. Engtik lai mahin Heng hi Kohhran chuan heng inneihna te hi min pawmpui ngai dawn lo a ni tih kha hre phawt mai ila. Tin, transgender kan han tih ang ho te, mahni nihna inthlak maw, hmeichhia mipa insiam te, mipa hmeichhia insiam te, mahnia lungawi te rinawm theih lohna hi Kohhran chuan a pawm thei lo va ni tih hi vawiin hian hria ang u. Tin, thalai ten kan ngaihsan em em Korean ho te, an hming ka hre ve vak lo a, ah hman hun te chu han awm ni sela chuan Father David-a te ho hian rawn sawi sela an hre teuhin ka ring a, ani hi Korean ngaina leh ngaisang a nia, a ngaisang lutuk a, amah pawh hi Korean lamah khian an deuh a neih te pawh in ring mai thei, mahse an a nei e ka tihna a ni lo nia, aw chu chu lo ni ta sela maw Korean ho kan hria tirawn hmeltha niin mawi a ni. Vawiin khan kan main celebrant kha awm em aw? Kha khan en deuh vang vang tlak in nih chuan in hmeltha hle ni mai a tia. Father Francis a en deuh bik te kan lo awm a nih phei kha chuan kan ban te pawh kan inphar tir dawn mi tawrh. Khatiang khawpa hmeltha leh mawi kan tih Korean ho te kan hriat lar em em an ni. A lehlama kan hriat danah chuan plastic surgery te an ti nasa a, an lan dan an lungawi lo a, sum tam tak, nuaih tam tak sengin an hnar ringawt zai nan pawh nuaih tel an seng a ni tiro. An milar ho te interview te kan en chuan. Chuvang chuan mahni nihna a lungawi thei lo maw? Pathian min siamna a lungawi thei lo. Lan mawi duh avanga khawvel thiamna hrang hrang hman te pawh hi keimahni kan taksa chu kan in enkawl tur a ni, tha takin kan in enkawl ang. Tin make up te pawh tiro, nula ho te pawh zanin leh haw kawng vela bus vela kan inhmuh chuan inhmel a inang lo mai thei. Kan hre lo maw? Khang kha chu tha e. Nimahsela kha khawvel dan kal pela maw? Pathian dan kal pela mahni nihna a lungawi lo a, tha leh zual mihring te mit hmuh a mawi kan tum lutuk a nih chuan khatiang rilru pu te kan lo awm a nih chuan kha kha i sim ang u, mi rinawm lo thawmhnaw a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a. Sawi dak khan ka kal deuh zung zung dawn. Chuan mahni nihna min ti rinawm lo tu, tunlai kan Zoram khawvel min run mek tu, nasa taka min beitu chu ruihhlo a ni, kan hre vek. October thla police statistic te kha en ila a rap thlak a ni tiro. Hei chhin sen in tia ka lo hre vak ngai lo, mahni thlan malsawmna kan neih vel khan thlanmual velah hian a tam khawp mai a, tereuh te a ni. Khang pawh khan mihringin an rui tham tlat mai a ni, tiang tereuh te pawh kha. Khang kha a kg tam tak an han man a nia tiro. Thla khat chungin quintal deuh thaw ten han man a nia kan Zoram khawvelah hian. Chu chu hmun danga thil thleng a ni lo a, kan Aizawl khawpui leh a chheh vela thil thleng mek a ni. Tin thenkhatin an sawi danah phei chuan tunlaiah chuan a lo thlawnin ruihhlo khan sem a ni inti a ni, drugs te kha. Vawi ni khat an inchiu tawh chuan a zun an uai a tikhan lei lo thei loin an awm a. Chutiang khawvelah chuan kan cheng mek. Ruihhlo ah chauh ah, drugs ah chauh a ni lo, zu leh thil dang dang ah te pawh a ni ang. Chuvang chuan Pathianin a din ang che ni thei lo tur khan Pathian ah ruihhlo hian min van phuar, min van tibuai nasa em tiro vawiinah hian Catholic thalai te pawh hi. Vawiinah hian Kohhran a mi tangkai tak ni tur, khawtlang a mi tangkai tak ni tur a hi ruihhlo ka ngam theih ngang lo avangin Pathian min siam a na a ka rinawm ngam lo avangin Pathianin mihringte chu zalenna min pe vek a, kan hre vek a, chu chu mihringte kan ropuina pawh a ni. Duhthlang theia min siamna leh zalenna kan neihna hi Pathianin min dah ropuina a ni. Tin, chu zalenna min dah, min pekah ringawt chuan a tawp lo a, chhia leh tha hre thei turin Pathianin mimal tinte thalaite min thlang vek a ni. Chuvang chuan chu Pathian min siamna, duhthlang thei tura min siamna chu mahni nawm mak a maw taksa rei lo te nawmna mak kan mak avangin vawiinah hian ka thalaipui tam tak te kan tlu chhe mek a, kan nih tur ang kan ni pha lo a, vawiinah hian Zoram Catholic hian a hmel put tur ang a put theih lohna chhan hi min siamtu min siam dana kan rinawm ngam loh vang a ni. Min siamtu min siam dan anga khawvel kan hmachhawn ngam lo avangin maw kan tih deuh chhe chhe loh chuan chaw ei thei lo a inngai tlat te tiro. Eng emaw tih pui deuh a awm a lo ti chhe chhe nih te kha ropuina kan ngai tlat. Heng a rinawm lohna te ho vawiinah hian keini thalai te hi chuan i kal pel ang u tih hi ka sawm duh cheu a. Korin mite hnena lehkha thawnah pawh khan mi thianghlim pawl an bung thumah khan Pathian temple thianghlim kan nih thu min lo hrilh tawh a nih kha. Chuvang chuan Pathian ta kan nih angin min neitu tan hian rinawm takin kan taksa hi i vawng ang u tih hi ka thalaipuite kan chah duh cheu a. Tin eizawnna kawngah te pawh hian vawiinah hian kan la sawi chho dawn a, vawiinah pawh kha tlangval Jerome-a khan a rawn sawi tawh a. Catholic nula Catholic tlangval tam tak te hi ngati nge vawiinah hian officer te tin khawtlanga mi ropui tak tak a mi challang kan tih hruaitu te ngati nge vawiinah hian inban phar tir dawn la kan la tam lo mai thei. A chhan pakhat chu kan tih tur theuh hi rinawm taka kan tih that peih loh vang a ni kawng khatah chuan. Zirlaiin a zirlai aia thil dang a ngaihtuah tam lutuk chuan chu chu rinawm lohna a ni. Zirlai kan nih chuan kan zirlai kha rinawm takin zir mai ila. Tin, hnathawktu office a hnathawk thin ka nih chuan Catholic nula, Catholic tlangval office a hnathawk thin, nitin hna eizawnna kal thin ka nih chuan khangah te pawh khan tlai lo ila, a hun hma haw phet te tum lo ila. Tiro, chuta tang chuan mite hian Catholic te Thalai te a rinawmna nun hi min la hmu dawn a ni tih hi hre nawn leh ila. Chu kan nihna kan dinhmun zel, kan mihring dinhmun a zira kan nihna zelah rinawm taka kan thawh chuan Pathian hian hei ai nasa hian kan diocese hi mal min la sawm ang tih hi kei chuan ka ring tlat a ni. Tin sum leh pai kan hman duh dan te pawh hi kan in en nawn a pawimawh khawp mai. Sum leh pai ngainatna in mihring te min maw sual nasat tawh zia hi tiro. Sum leh paia kan rinawm tawh loh zia te hi sum leh pai kan duh luat tuk avanga mihringin khua kan hmuh tawh loh zia te hi vawiinah hian hretu te vek kan ni. Chuvang chuan ka thalai pui duh tak teh u, sum leh paiah hian rinawm ila a nih loh chuan tiro sum lem a tih kha Bible in sum lem a tih kha vawiina sum lem a he khawvel kan chhuahsan pawh ni lo kan thaw ka tawp ruala kan tana tangkaina nei lo turah pawh kan rinawm theih loh chuan Kan hmuh theih loh Pathian laka rinawm chu a harsa viau mai thei a ni tih kha vawiinah hian i hria ang u. Keimahni nihna theuhah hian i rinawm ang u. Tin a pahnihnaah chuan chhungkua rinawmna. Hei chhungkua ah nakinah a zia chu rawn sem leh dawn tho a, ka sawi phelh deuh nih pawn. Hei chhungkua Pathianin min pe vek a, chhungkua min dah vek a, tumah van atanga rawn tla nul nul kan awm ka ring lo a, kan lo awm palh a nih chuan in ropui ngawt ang. Chuvang chuan chhungkua nei kan nih angin chu chhungkua chu nu leh pa in a siam a ni a, hei ka sawi fo thin a, tunlai thalai te kan intih changkan luat tuk avang hian kan nu leh pa te zah tura, kan nu leh pa te hmangaih tura, kan nu leh pa te kan chhungkua laka rinawm tura Pathianin min dinna te pawh hi kan kal pel nasa tawh em em mai ni. Ka nu leh pa in hetah social media te, mobile phone te leh khawvel changkana an hriatthiam tawk loh avanga zahpui nu leh pa zahpui te hi kan tam ta khawp mai. Tin nu leh pa ten harsa takin min enkawl a, hna kan han nei ve dek dek a, eizawnna kan han nei ve dek dek a, keimah ber emaw kan tia, chhungte tana chhawrna awm loh chhunzawm maw, chhawrna awm lo kan tam em em tawh mai ni. Chuvang chuan kan chhungkuaah hian mi tangkai ni veng u. Kan nu leh pa te hian kei ang fa min nei hi min chapo pui rawh se tih hi vawiinah hian ka thalaipui te ka sawm duh cheu ni. Tin vawiina in dinhmun kan dinhmun theuh hi in en ila, kan nu leh pa te rinawm taka min enkawl tu te lakah hian rinawm tawkin ka inhria em? Vawiina ka dinhmun hi ka nu leh pa te lak atanga ka rinawmna rah chu a ni em? Chu pawh chu vawiinah hian kan in ennawn atana tha khawpin ka hria. Kan chhungte chu kan la bum thei ni maithei, mahse chhungkua min dinsaktu Pathian erawh chu kan bum thei ngai dawn lo va ni tih hi hre nawn leh ila. Tin, chhungkuaah pawh thuruk a tam viau chuan nu leh pa te hmuhpui ngam loh, hmuhpui thei loh nun kan nei tam viau chuan, nu leh pa te tel lo khawvel nuam kan tih viau chuan, chhungte min hmuhpui phak loh khawvelah hlimna zawnga ka vah ka vah chuan, Chu chu mi rinawm lo thawmhnaw a ni a, a tawpah chuan tluk chhiat bak kan hma bak lo va ni tih kha vawiinah hian ka thalaipui te kan hrilh duh che u a ni. Chuvang chuan nun lang tlang, nu leh pa te, chhungkhat laina te hmuh pui tlak nun i nei ang u tia kan sawi duh a. Tin a pathumnaah chuan ram leh hnam leh khawtlanga rinawmna. Pathianin nangmah i inhmangaih mi vengte hmangaih rawh tih thupek min pe a. Maw? Khawtlang pawimawh zia, mihringte cheng ho kan nih zia. Vawiinah hian hei kan VG Father Biaka kan parish priest a nia, ani pawhin a vei khawp mai a. Vawiinah hian Catholic thalai helai lo kalkhawm te hian kan ram leh khawtlang tan hian thawk tha ve tawk, rinawm ve tawk kan inthiam. Vawiinah hian he kan hrawn mek sorkar tana hnathawk hi engzat nge kan zingah hian awm? Ka sawi tak ang khan YMA a nia nga MHC piah te pawh tunah chuan a tam ber chu YMA kan ni ang. Kan khawtlang YMA hian a ni chu Catholic nula leh tlangval te chu tih hian min lo en liam mai mai thin lo maw? In beisei sang vak lo thin lo maw? Chu chu vawiinah hian kan in ennawn atana tha khawpin ka hria. Tin, tun hmain Mizo te Vawiin thleng pawha Mizo tena Mizo kan ni kan tih kan inchhuanna chu rinawmna te tiro huaisenna te a ni. Vawiinah pawh hei hnam thuamin kan rawn inthuam a, kan mawi khawp mai a. Mahse he hnam thuama inthuam ringawt te, tin tunlai khawvelah ah tunlaiin hei hnam dang neih loh nupui pasal neih loh ram leh hnam humhalhna a ni kan tia, khang pawh kha a tha lo e ka ti lo. Mahse kha mi piah lam ramah khan Pathianin a amah Maw Kristianna hmanga amah kan hmelhriat hma hauh atang pawha keimahni a a lo dah tawh, amahna min pek heng hlutna hrang hrang rinawmna te, huaisenna te hi vawiinah hian Catholic thalai te hian i nunpui nawn leng u. Tun hma chuan thingfaka in an do chuan rinawm tawk an ngai em em mai ni. Engmah tih leh chuan ngai an ngai lo. Tumah luailah pawh an en lo. Mahse vawiinah chuan tala lian tak tak leh gate rinawm tak taka kan siam chung pawhin hengte pawh hian min dang zo ta lo a ni. Tin Pathian hian kan Bible te pawh hi han en ila, a ram enkawl tur hian, a mite enkawl tur hian hmun dang atangin mi a thlang ngai lo. A mite zing atangin a thlang chhuak a, chung mite chuan Lalpa mite an enkawl thin. Vawiinah hian tunah khan hei naktuk vote chhiar tur a nia mahse an sawn a tiro tuk leh an sawn a. Tuna General Election lo awmah khan Catholic atangin candidate engzat nge awm? Pathianin helai hian Zoram khawvelah hian nang leh kei hi Sacrament nung Eucharist nung eitute hi rinawmna te midangte hnena puang chhuak tur hian heng hrang hrangah te pawhin awm ve turin min ko va ni tih hi vawiinah hian ka thalaipui te ka chah duh cheu. Pathian hian kan zing atang hian a nih loh chuan hei hi Presbyterian te Baptist te ho chauh tih tur a ni lo. Nang leh kei a taksa leh thisena a chawm len te hian Chutiangah te hmun hrang hrangah kan eizawnna hrang hrangah hian chu kan rin Pathianah chu a rinawm a ni tih hi kan nun hmanga kan lantir a ngai ni tih hi vawiinah hian ka chah duh cheu a. Tin mi dang ang mai maia va thle mai mai tur an ni lo. Pathianin zawl nei te a maiawh tura thlanin a khatiang zinga mite anga va tal ve mai mai turin a ti ngai lo. Danglamna thlen turin miin an ti ang ni lo. Danglam ngam, huaisen ngam, thil dik ti ngam ringtu ni turin Pathianin a zawl nei te, a mithlan te a thlang thin a ni. Chutiang ti tur chuan vawiinah hian Pathian hian chutianga hman tur chu kan zing atang pawh hian min la zawng mek a ni tih hi thalai ten hria ila. Kan ram leh hnam a lo dam a, a lo him zel theihna turin theihtawp chuahin thalai te pawh hian ram leh hnam Hnenah hian kan rin Pathian hi a rinawm a ni tih lan chhuah tirtu thalai rinawm leh huaisen Pathianin vawiinah hian a ram tan hian a mamawh cheu ni tih hi hre nawn leh ula, hemi kawngah hian ke pen rawh u, han sawi thui pawh chak awm khawp mai. Tin, Mizote tun hma tangin kan inchhuanna thinah chu midangte tanpui nih te hi duh ngai lo a ni. Mi puih ngai nih te an zak em em mai a ni. Mahse vawiinah chuan kan rilru hi en ila tiro mite a tanpui beiseiin Kohhranah pawh kan han ti ve dek dek a maw beisei kan duh ang kan hmuh loh chuan kan beidawng mai thin. Chuvang chuan ka tih theih trek trek chung chuan ka thaw ve theih trek trek chung chuan rinawm takin khaw nge Pathianin theihna min pek te hi Krista leh a Kohhran tan kan hmang teh ang tih hi vawiin hian thalaipuite hian hre nawn leh ila. Kan ration card te tin ham thatna leh hnadil chungchangah te pawh ni ang maw lehkha mawi leh thil dang beisei lo a qualified ngam ringtu kan nih a ngai a ni. Tin a palina ah chuan Kohhran a rinawmna. Kohhran in thu min pe a, Pathian thupek sawm te awm a, tin Kohhran thupek panga te kan nei a, khang chu sawi nawn a ngai lo a kan hre vek. Khangah khan kan rinawm em tih hi vawiin hian hre nawn leh ila. Tin tam tak chuan Kohhran in a dan min pek te, Pathian in a dan leh dun min pek te hi phur rit amaw kan ti thin. Thiam loh min chantir tura Pathian in min pek amaw te kan ti thin. A ni lo a nia. Kohhran in a dan a zam te, Pathian in a dan min pek te reng reng hi awlsam te a kan zawm theih tur dan vek Pathian hian min zam sak. Vawiinah hian Kohhran thupek Pathian ni ah masa tel tur te a rit reng reng lo. A rit amaw kan tih vang a ni tawh. Tin chumi piah lamah chuan chu dan zawhtute tan chuan rinawm taka chu dana kalte tan chuan Pathian hian nunna chatuan nunna min la pe zawk a ni tih te pawh hi vawiin hian hre nawn leh ang u. Kan mihring duhna maw, kan mihring mahni hmasialna nawm kan duh lutuk avang te, keimahni duh dan anga engkim kaltir kan tumna rilru te hi dah thain Krista leh Kohhran tan hian i rinawm ang u tih hi Vawiinai ka chah duh cheu a, confession pawh kal ngai lo, Mass inkhawmna a tel ve zeuh zeuh kan nih chuan vawiinah hian kan rinah hian kan la rinawm lo hle tihna a ni. Tin, thalai kalkhawm kan ni a, Kohhrana kan rinawmna tur chu hei vawiinah pawh hla hruaitu tha tak tak kan nei a, in branch theuh a inhaw hunah pawh hla hruai chungchangah te pawh a ni ang. Hmun thenkhatah chuan kan thalai ten hlan hruai peih tawh bawk si lo a ti a, nu leh pa te mang ang au thawm i hriat tur a awm ta fo mai. Ka hruai chungchangah te tin thuchhiar riminah Father Jerome-a'n Pathian thu pawimawh zia te tin chu Pathian thu chu engtianga puang chhuak tur nge ah kan chhiar hunah thuchhiar rawngbawlna kan neiin engtianga inbuatsaih tur nge tih te pawh niminah chiang takin min hrilh tawh a. Chuvang chuan Pathianin a mite hnena a thu puang chhuak tura a thlang che nih chuan Rawn nuai liam vel mai mai suh, rawn kal pah vel mai mai suh, Kohhran Pathian biakna hi urh sun a ni tih hi vawiinah hian thalai ten hre nawn lei la. Asar tura an ruat che nih chuan Lalpa mi ten tha taka Pathian an biak theihna turin kha dinhmun kha, kha chanvo kha Pathianin a pe che a. Chuvang chuan kal hma ve rawh. In sacrifice ve ngai. Kal hma ila, Pathian mite kha tha takin rem ila, tha takin tawngtai sela nuam ti takin Pathian be rawh se tih kha Kohhran rilru a ni. Khami kawngah khan kan rinawm tawk lo a nih chuan vawiinah hian thalai te in en let ang u, in en nawn ang u. A sar chungchangah ten Pathian thu puan chhuah chungchangah te pawh thenkhat phei chuan hriat pawh hriat hleih theih loh ten maw kan han chhiar a tiro. Engtiangin nge chung lam khian a ngaih ang tih hi ka ngaihtuah thin. A thu puang chhuak turin Ka leh lei tha tak a pe che a, chu pawh chu hmang tangkai duh loin tho hlawt a insiam sawk sawk a, va kal a, va keu a, lo zeh dik loh phei chuan chhiar dik lo a. Heng rawngbawlna Pathianin min pek te te ah hian rinawm taka rawngbâwl turin vawiinai ka sawm duh cheu a. Tin, inkhawmah te pawh thalai inkhawmah chuan a tlangpuiin kan la tha lawmawm khawp. Thalai inkhawm piah lam thalai inkhawm te pawh hi Kohhran inkhawm min hruai thlengtu tur a ni tih hria ila, Kohhrana kan rinawmna hi Kohhrana kan tal tamna leh Krista leh Kohhran activities a kan telna atangin a ni tih hi vawiinah hian thalai ten kan hriat nawn atan ka duh a ni. Tin a pangana chuan Social media khawvel hi sawi kai loh theih lo a niin ka hria a. Hei Generation Z kan tia Z generation sanga zakua sawmkua atanga a tun generation chho hi kan ni mai a. Zirmi ten an chhut danah chuan nitin hian a tlem berah hian mimal tin te hian social media khawvelah hian darkar li a chhe berah darkar li vel tal kan hmang tawh niin tih a ni. Chumi khawvelah chuan kan cheng mek a ni. Vawiinah hian internet khawvel leh social media kan hman dan te hi in en nawn ila. Sawi tui tur tam tak a awm ang. Kan WhatsApp hman dan te, tin internet khawvel, Instagram eng pawh lo ni rawh se, vawiinah fake account avangin kan buai a ti ro. Tin sum leh paia inbumna avang te, tin chu ai mah a la buaithlak leh zuala chu tunlai thalai te min run mek tu chu online a ni ti ro. Games kan khel a, online games kan khel a, zan rei tak tak thlengin thil dang tam tak tih thulh thak thakin hun kan hmang a ni. Chutah chuan heng thil te hi a tha e, kan hmang tur a ni e, mahse dik leh rinawm taka hman erawh hi chu nang leh kei emaw phurhna a ni tih hi vawiinah hian ka thalaipui te kan sawm duh cheu a. Kan social media hman danah pawh hian Eucharist nung Krista taksa leh thisena chawm seilen kan nih hi i lan chhuah tir fo vang u tih hi kan insawmna ni sela. Tin, Internet hmang thiam kan nih chuan internet ah tunlai han en ila Catholic kohhran beihna a tam em em mai ni. Pope an rawn bei a, kan rinna chungchang an rawn bei a, kawng tam tak an rawn bei a ni. Thenkhat chuan kan han awih a tiro. A awih tawk velin kan hmang a, thil dik lo awih tawk velin kan hmang a, a dik lam ah kha kan en leh duh lo a. Chuvang chuan vawiin ah hian ka thalaipui te internet khawvela kan zuang lut ve ngam a nih chuan thil dik lo tam tak a awm a ni tih hria in Thil dik hai chhuak thiam thei tura mawhphurhna pawh hi kan ko ah hian nghah a ni tih hi ka hrilh duh cheu a. Chuvang chuan kan rin Catholic Krista leh Kohhran ah hian rinawm phawt ila, chutah chuan social media khawvelah pawh zuang lut ila, internet khawvelah pawh zuang lut ila, chung thil mai mai an rawn post tam tak chuan nang leh keia rinna hi a sawi nghing thei dawn lo va ni. Krista hian inchiah phawt mai teh ngu tih hi vawiinah hian ka sawm duh che u a ni. Tin engtik hunah nge kan rinawm ang? Kan Pathian thu chhiarah khan thupuan lehkhabu ah thih thlengin rinawmin lo awm rawh tiin kan Pathianin min sawm a. Engtik lai pawha rinawm tur kan ni. Tin, hei a bik takin harsatna kan tawh lai te, mihringin a beidawnna kan tawh lai te, tunlai thalai te khawvelah depression kan tih te leh harsatna tam tak rilru lam hahna te, thalai te kan zuau tawh a ni tiro a nihna takah chuan. Eng emaw rawn thleng hlek sela, mite ai aiin kan tuar a, mite ai aiin hrehawm kan ti a, i mahni intihhlum duhna thinlung te pawh nei kan tam tawh khawp mai. Chuvang chuan chu i harsat lai tak pawh chuan i rin Pathianah hian rinawm la, Krista leh Kohhranah hian rinawm la, inkhawm tuinai nei lo a nih pawhin, i beidawnga indawm kun a nih pawhin Krista leh Kohhran kiangah hian tal tam ve la, chutah chuan rinawm la Pathian hian a chhan chhuak em em ang che tih hi vawiinah hian ka chah duh cheu ni. Bible ah pawh kan hmu tiro, Jopa te kha a neih zawng zawng laksak a nih hnu pawh khan Pathian ah a rinawm a, a tawh hnuah chuan a let tam takin malsawmna a dawng a nih kha. Chuvang chuan kan rin Pathian a hi a rinawm si a, chuvang chuan eng emaw ho te te vanga a Pathian pawhin min ngaihsak lo chuti khati kan tih thin te pawh hi kan bansan a hun ta khawpin ka hria. Tin kan hlim lai te pawh hian kan mihring hi kan hlim lutuk chuan kan lawm lutuk chuan Ngaihdan ni lo deuh deuh, thil dik lo deuh deuh ah ngaihtuah tih te hi awl a ni. Nachinah drama pawh hian kan hmuh kha tiraw Raymond a thiam khawp mai a kha. A phur thut a, haw daih a, nula rim lai kha tiraw kan la hre vekin ka ring. Chuvang chu kan hlim lutuk te, kan lawm lutuk te pawh hian mihring hi Setana hian min lo bei duh khawp mai a, hengah te pawh hian haw u, theihtawp chhuahin inveng ang u tih hi kan sawm duh cheu a. Tin kan awmna hmuna zir te, kan talna hmuna zir te pawh hian Rinawm leh rinawm lohna te thui takin kawng ro a su ve nia. Krista leh Kohhran kianga tal tam na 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 chu a rinah khan a rinawm thin. A ka inveng thei alawm, ka la in control thei alawm kan tih chung hian khu a tlai thin. Chuvang chuan khang in control inven run ngaih lohna khawvelah khan cheng ila, chutah chuan rinawm hi a awlsam leh zual thin a ni tih hi ka thalaipui te kan chah duh che u a ni. A nih leh mi rinawm chu tute nge tih hi ka ziak a, kan ti thla leh zung zung lawng lawng a. Mi rinawm chu hmasa berah chuan a rintlak thin. Mawhphurhna pek ngam a ni thin. Chhuan lam a siam ngai lo. Maw? Thatchhiatna leh chhuan lam tih vek han a ti buai ve lo. Vawiinah hian kan rawngbawlna theuhin en ila, Kan eizawnna leh kan hna kan rawngbawlna theuh hi chhuan lam hi kan lo siam ngun viau lo maw? Thalai khawmpui a awm dawn a, hla kan han zir a, drama kan zir a, khawnge cathedral ho te pawh kan awm tawh. Kim har nen i zai an rawn pui khawp mai a kha. An zai an lawn kim hlei thei lo a, an chhuk fel leh hlei thei lo a, traffic ten ti zam deuh ni kha helai hian. A rawn thleng thla hmasa te phei kha chuan a hnung lam ho kha next item an zo tawh maw te an rawn ti a, khatiang vel kha kan ni maw, kan pui khawp mai alawm awm a. Chuvang chuan midang te kep ngai reng nun neitu mi rinawm chuan midang te kep ngai reng nun a nei ngai lo. Min lo tihpui leh lawk mai rawh aw, a ti leh lawk mai rawh aw, lo khawn leh lawk mai rawh aw, tun thla chu faith promise chu i remchang a ti leh lawk mai rawh aw. Zanin chu ka inkhawm hman dawn lo, min lo tih kep leh lawk mai rawh aw. Paris zai pawh hla zir chu ka hman lo a, zanin chu a a kan inchung te fapa in chaw hela kan rawn kal hman lo. A ho a ni tiraw? Chhuan lam hi chu kan duh chuan a tam a ni. Mahse chung chhuan lam siam fo te, eng emaw genuine reason tak tak te chu awm ang. Mahse Krista leh Kohhran hnaih lohna tura kan chhuan lam siam te hi vawiinah hian i in en let ang u maw? Khawl la a in pawh ang vel daih kan nia nga tiraw? Khawl la pawh hian a pawt nghet thei nia. Sawi lo mai ang. Umm. Hun awm lo tlat. Tin, mi rinawm chuan dik takin thil a ti thin. A thil tih a rinawm thin. Mi in pawmpui lo mah se, maw, tunlai khawvelah hei engkim mai democracy a tam lam lam kal dan hi a dik a maw tha maw tihna khawvel ah kan cheng tawh a, tam tak te. Tin, a tam lam kal dan hi kal dan tur emaw tih rilru pu kan tam ta khawp mai. Chuvang chuan mi rinawm chuan Midang, midang tam takin ti lo mah sela, a titu kha tlem te ni mah sela, chu a thil tihah chu a dik a ni tih hriat chuan chu a thil tihah chuan a rinawm tlat thin. Chu chu vawiinah hian thalai ten kan neih nawn a pawimawh khawp mai. Tin, a pathumnaah chuan a tirtu duh danin thil a ti thin. Vawiinah hian rinawm turin tunge tir cheu? He khawvelah hian tunge min tir kan tih chuan Pathianin min tir a ni tiro. A rawngbâwl turin, a duh dana nung turin, a lalram zauh tu ringtu ni turin vawilah hian Pathianin mi tinte min tir. Chuvang chuan a thil dik lo a rinawm te pawh i awm ve thei ni tiro. Eng emaw thil dik lo ti tura rinawm tlur kan nih chuan kan rinawmna kha a la dik tawk lo va ni. Chuvang chuan ka thalai pui duh tak te u, min tirtu Krista hi en fo ila, Krista duh danah hin rinawm ang u tih hi kan insawmna a ni a, tin kan theih tawp kan chhuah thin tur a ni. Talent kan talent dawn chu engzat pawh ni sela, talent khat pawh ni se, talent hnih pawh ni se, talent thum pawh ni rawh se, kan theihna a inang lo. Mahse i theihna zawnah khan rinawm takin lo ti ve mai ang che. Ka sawi fo thin, Kohhran Pathian biaknaah pawh Mizo kan van nei zai ta kan zai thei vek. Mahse zai duh lo a lo ti hmen hmen pawl te hi kan awm ve nia. Zai pawl a ang tun tun maw? Mahse Pathian biak hmasa nih chuan muthluk fawm a zai pawh zai duh lo te pawh kha kan awm ve thei a ni. In awm ka tih na ni lo nia ka hmu thei chuang lo che thim vek a. Chuvang chuan heng te te ah hian i rinawm ang u. Thil ho te angin a lang. Mahse Pathian biakna kohhranin chanvo pek ve ah che khatiang te te ah pawh khan rinawm rawh tih kha ka sawmna cheu ni a. Tin ram leh khawtlang ah te pawh kan sawi tawh kha chu kan sawi nawn tawh lo mai ang. Tin mi rinawm chu nghet a a tlo thin an ti a ni. Chung mite avang chuan vawiinah pawh hian tiro Aizawl Diocese Catholic Thalai pawl te pawh hi kan la kal hram hram a nih hi, mi rinawmte vangin. Kohhran chu chak reng lo ang, kan branch pawh kan chak reng lo ang, kan parish pawh kan chak reng lo ang. Mahse chutih lai a chak loh ber lai pawh chuan mi rinawm chuan member ten phur ber loh an phur loh ber lai pawhin a ti hram hram a, a tawpah chu rinawmna rah chhuah chu an tel thin a ni. Vawiinah hian chu rinawmna rah chhuah teltu te vek chu kan ni a. Chuvang chuan Krista leh Kohhranah pawh hian kan phur hlut lai chauha kan tel a nih chuan kan phur loh ber lai pawhin a hrehawm ber laiah pawh tel ve tur kan ni tih hi vawiin hian kan insawmna a ni. Engvai nge kan rinawm ang a tawp ber a ni tawh nia. Kan rinawmna chhan tur pakhatnaah chuan kan rin Pathian a rinawm avangin Pathian hi kan tan a rinawm em avangin a rinawm vangin a nia tiro khawngaihna te pawh hi kan dawn. I zanah te pawh khan a mi nimin a mi skit velah te pawh kan hmuh tawh kha. Tin a pahnihna chuan nunna kan neihna a ni. Thih thlenga Pathian tana rinawm te, Krista leh Kohhran tana rinawm te tan chauh hian chatuan nunna dah a ni a. Chatuan nunna kan beisei a kan duh nih chuan kan rinawm a ngai. Tin ram leh hnam dan kan zawmna te pawh a nia, mi rinawm lo te chuan mana zelah te an khung thin. Tin malsawmna kan dawnna a ni tih i hre nawn leh ila. Pathianin mi rinawm te mal a sawm thin a. A malsawmna tam takin a vu thin a, awmpui zel thin a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a ni. A tawp berna atan chuan rinawmna nunpui zel ila, kan rinah hian rinawm ila. Krista hi bel tlat ila, nupui ka nei a nih pawhin, pasal ka nei a nih pawhin, Krista ka rinawm chuan hna ka thawk a nih pawhin khawiah pawh ka rinawm ang. Krista leh Kohhran tana ka rinawm lo a nih chuan mihring mihrinnaah rinawm tum thin mai la, a tawpah thlemna leh harsatna a lo thlenin kan hneh zo thin lo va ni tih hi vawiinah hian ringtuten hre nawn leh ila. A tawp nan kan hmangaih tak tak a nih chuan kan hmangaih tana rinawm chu hrehawmna ni lovin hlimna a ni zawk si a tih hi thalai ten hre nawn leh ang u. Remember when you are truly in love, being faithful is not a sacrifice, it's a joy tiin vawiina thalai lo kal te kan inthlah ni rawh se ka lawm e. Aw, Father kha milo la din sak lawk se. A chawimawina hlan kan duh a, kan Assistant General Secretary khan lo hlan sak mai se. Aw, i hla hruaitute khan hla kha lo inring ila, hemi zawh hianin Saint Augustine Branch Melriat khan aw Biblical play an rawn nei dawn a, i Father khan thupui sawi kha kan lo ngaithla uluk viauin ka ring a, i siamtu siam anga rinawm a tul zia te, i chhungkua anga member kan ni anga rinawm a tul zia te, ram leh hnam khawtlang tana rinawm a tul zia te a tharin A, min hrilh thar a, a tharin kan hria a, Father chungah kan lawm tak zet a ni. Tunah chuan Saint Augustine Branch Melriat te Biblical Play nentir turin kan sawm e. Khawnge maw pa ber pawh hi awm ni buai lai laiin chhuak daih zel mai. Khawnge kal daih a? Ka buai buai nen i lo chhuak bo leh daih thin a. Aw i lo buai viau ni maw? Thalai budget ka khawn kual lawk a, ka hrilh hman ta lo che ni. Buai buai buai, eng ei tih leh dawn? Drama zir kan la ngai kan chhuak leh lawks aw. A nih tak chu a, chhuak peih si, kan fapa pawh hi i fa nih pawh ka ring nek lo ve a. Awi ka kawng te hi na zo zai tawh lutuk kan thu chawl lawk teh ang. TV kan en mai mai ange. E ka tikis tlang an thu sawi nih khi. Chawlh nan hmu thin a ni. Tu tan nge kan rinawm a, tu thu nge kan awi a, tu thuhnuaiah nge kan inngaihtlawm a kan inphah hnuai thin le? Kan hmangaih tak an lung kan tih nih loh kan hlauh thin te hi a ni lo em ni? Mi inngaihtlawm tak thinlung atang chauhin Pathian hi Pathian a ni tih pawm a ngai a ni. Lal Isua Krista Pathian hna chu pawm turin inngaihtlawm tak thinlung atangin a chhuak a. Yes khi Sunday school a kan zir thin Zopa film kha chhuak a nih hi yes ka en dawn chiang lutuk. Tunlai ka kawng nat dan em em hi enge maw ni chhan niang le? Ehe, nang kha, engtin nge hetlai hmunah hian lo kal thei a? Ka chhuk leh chhohna atangin ka lo kal. A ni maw? A nih chuan ka misiam te zinga mi Job-a khu i hmu em? A ni anga mi tha leh rinawm hi an vang asin. A ni te chu a thil neih a in buh leh bal tha tak i pe a, chhan awm lo chuan a rinawm hauh lo vang. A nih chuan han fiah la, a neih zawng zawng i thu thu in awm tir la, amaherawh chu a nunna erawh i zuah tur a ni ang. Kan en dawn nia, nang phatsan che in kei mi zui dawn khawp alawm, lo en reng rawh. Aw, kan en ang, mi hi challenge viau zel suh aw. A, ka pu, ka pu, Sabia hovin Iran te leh i chhiahhlawh te an lo run a, anni chuan an ti hlum vek a, ka lo tlan chhe thei hram a ni. Ka pu, ka pu, i fate an chaikhawm laiin thlaler atangin thil na tak a lo tleh a, an awmna a ti chhe vek a, anmahni pawn boral vek a ni. Ka nu chhul atangin saruakin ka chhuak a, saruak vekin ka kir leh dawn nih hi. Heng zawng zawng hi chungah thleng a, i Pathian hi phatsan tawh mai rawh. Heng nei sa hian ka piang hleinem, Pathian ta a nia, a la let leh a ni mai. Joba, nang hian i Pathian kalsanin min zui dawn khawp alawm. Mai mai a, ka thil tih theih zia hi i hre nang e. I nunna chu ka la lo ang a, mahse i taksa chuan a tuar khawp ang. Nang, Joba, pam chhia ka bawm tir che anga mi zawng zawngin an rap leh ten khawpin ka siam ang che. Joba, Pathian hian a hmangaih lo che nih hi an chhia lawh la, phatsan daih rawh. Nang hmeichhia, i va han mawl chhah ve, tiang vang mai mai hi chuan ka phatsan lo ang, a tan ka rinawm zel ang. Job-a, i thil neih zawng zawng lak bo in a awm a, nang la natna hrang hrangin a bawm che a, i Lalpa phatsan la, ka kiangah lo awm tawh mai rawh. A hmai thil hloh zawng zawng kha i nei let leh ang a, a let tam takin mal ka sawm zawk ang che. Nang, Thim Lalpa, ka Pathian, Jakob-a Pathian khi phatsan theiin min ngai a mi? Kha leh chen mal min sawm a, ka tan chuan phatsan rual a ni lo. Ka awmah thaw a lo awm a, ka thil chan te chu ka nei let leh vek mai ang. Ka ti sawn daih dawn, comedian search a hun tawh. A dawn leh kan ko tur hi Serial number 51 Frederick Lalkhawngaia Melriat lo sawm ang u. Traffic police pakhat pawh kha a hawi nasal tuk a, a ring a herh. Pa pakhat pawh kha inkhawmpuina te khan a kal ve a, mahse a hmun a thleng lo. Pa pakhat pawh kha a sam te kha a ṭuak nasal tuk a, a var vek. Pa pakhat pawh kha ba ngal tuk a, a rul thei lo. Pa pakhat pawh kha a thau lutuk a, a rit. He pa lah hi tel ve ziah mai thleng sang ngai bawk si lo. Samsona film a chhuak a nih khi. Khang sipai ho te mai mai, an ni hneh nan he sabeng tum ka ber u hi tawk. Uai! Sonala chu va hmel tha ve, kan va bet ang. Nula hmel tha tak i ni, i hming min hrilh thei ngem? Nang ang mi chak te chuan kei a hming nga tan mai ti lo ange. Ha! Chuti ang te mi ngaih, ka hmuh che khan ka tui ral nghal vek a, i hming te min hrilh ve la. Delili ka nia, Dei min ti thin a, mahse nang chuan ka duat min ti mai rawh. Naktukah hun i nei ngem, leng dun ang hnia. Nang berin min sawm te chuan kan leng dun dawn nia. Phawt. Thiana, nula hmel tha deuh ka chhar thar a, nupui tan ka awt khawp mai. A nih chu, mahse fimkhur rawh aw, Philistian hoin i thuruk hre turin en thlatu tur an tir a nia, tunge a nih kan hre bawk si lo. Engmah hlauthawng suh, he thil hi an hneh hauh lo ang, ka thiannu nen kan leng dawn a, ka kalsan mai ang che. Umm, awle, good luck. My dear, vawiin te chu kan len dun hmasa ber a ni bawk a, hei wine ka king a, in dun ang hmiang. Ngawi teh, ka naupan lai atangin ka nu leh pa ten wine hrim hrim hi in min phalsak lo a, ka ti lo phawt mai ang. Kha leh chen kha i in lo a, vawi khat te chu pawi nang, ka tan in ve hram la. A ni le. A tawk hrih e. A la tlem e, keimah vang talin in leh rawh. Same, pa chak tak i ni a, chakna thuruk te i nei lo maw? A khai, ka thuruk a nia sawi chhuah chi ni lo. Hei in leh la. Same, i chakna thuruk chu min hrilh tawh la. Nia, ka sawi ang. Mahse, zep tlat lo aw, i bulah chuan ka thuruk hi a him ka beisei. Nang hi chu ka nau ang chiah a, kei ni nia maw ka u. Ka chakna chu maw? Lo kun hnai teh. Ka sam sei tha deuh. L'Oreal shampoo hlir a ka suk hi nia. Ka roh teh mai nia. Ka lu va hei ve kan chhing zuai lawk kan rest in peace zuai ang e. Hei hi ania mi chak deuh chu a sam hi kan tan sak anga chuan in la bo nghal dawn nia. I va kal tha duh lo ve, kal tha ta che. Aw Lalber, hei hi nih hi i mi duh chu tunah ka lawmman ka hmu thei tawng em? Lawksin aw, lawmman kha chu nakin lamah kan ti dawn nia. Khaw kan pachaka chu kan en ve chhin hrim hrim teh a. Kan michaka chu tu maw hming? Samson michaka nih hi. Samson a! Sipai teh u, bana han phuar bet ula, han vaw hrep teh u, in duh tawkin in sawi sa dawn nia. Hei, nang mi chak kha, i Pathian chuan a pui lem lo che ni maw? Ha ha! An ni ho hi chu Pathian lem, Abrahama Pathian, Isaka Pathian tih vel an bia a, thutiam awmze nei lo vel bak an dawng lo, Lalber! Ha ha ha! Umm, ani chu tikhan lo awm mai mai sela, keini chu sawtlaiah sawn zu leh saini va inhrai puar mai mai ang u. Lalpa, i chhiahhlawh hian i thu kawi lo vangin i ngaihdam ka dil e. I bawi hi vawi khat chauh chakna min pe la, a dang engmah ka dil lo ang che. Uaii! A, nu, current a awm lo daih. Nichinah khan Samsona khan a tih chim rum rum lai khan current kha a tih chhe tel a niang. Pawilo lehkha va zir mai rawh. Nu, kan thil en pahnih tang khan Pathian tana rinawm te, a thuawi te leh amah ṭih tlat te hi ṭha tiraw? Ni e, Job-a pawh Setanan a thlem hneh zo lo a, Pathian tana rinawm tlat a, a hnu zelah pawh malsawmna a dawng teuh a. Samsona pawh kha Pathian rinawm loh san mah se, Pathian ngaihdam dilin a thinlung leh tih tak zetin a ngen a, Pathian chuan chakna a pe a. Kan thil en kha hmanlai thil ni mah se, tun thleng hian a la hman thei a. Sawng thalai ho te pawh su nula leh tlangval dangte vang maiin Isua kohhran din Catholic hi chhuahsan lo se, rinawm takin awm se. Krista tana palai ni tur hian puithiamte chauh ni lo, anmahni theuh saw an pawimawh a, tin Samsona chanchin ang deuh kha Pathian hi a hring a hranin a inlan tawh lo a, mahse kohhran min pe a, tiang hi man thiam tur. Samsona kha chuan ngaihdam a dil a, chakna pe leh turin a ti a, Pathian hi chuan a mite hi a thlahthlam ngai lo a. A dilna chu a pawmsak a, tunah chuan ngaihdam dil nan a puithiamte kal tlengin inrem lehna sacrament, confession, min pe a, hei te hi hman thiam a tha a nia. Ti teh drama rei lutuk dawn, i ni te inah va leng ang. He drama hi a tul anga tih danglam thei a ni. Kan lawm e. Awle. Saint Augustine Branch Hmelriat te Biblical Play rinawmna tih thupui hmangin drama hlimawm bawk si, entir nei tha bawk si mi rawn entir a, an chungah lawmthu kan sawi a ni. Tunah hianin Benedictson-in. kan khar dawn a, a inbuatsaih chhung hianin ih kan General Secretary in puan tur a nei a, chu chu kan sawm nghal meng e. Awle, kan hun te kan bawh belh thui deuh hlek tawh a, chuvangin kan ti zung zung ang a, Benediction hi a rei dawn lo a, Benediction zawh veleh hianin ruaichhehna hun kha kan hmang dawn a, light hi theng ang a, kan mipui lam kha kan ti en leh thei tawh kha chuanin aw, tin tunah chuan social action lamah kan hlan chhawng lawk ang a, an la in set up zo lo deuh bawk a, Doctor vawiina kan chawimawi tur te khan chawimawn chhunzawm ang. Nachina social action lamina hma kan lakna te kan sawi tawh ang khan kan han sawi tawh hnu thleng pawh khan damlo tam tak an la rawn kal a, kan la en char char a, tunah damlo en zo a rawn chhuk thla pahnih kan doctor duhawm tak tak te vawiin tunah hian chawimuna hlan leh kan han duh a, khawngaih takin kan bishop kha kan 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 bishop kha khawngaih takin lo kal sela. Doctor Andrew Lalramliana. Ani hi medicine doctor niin damlo tam tak a en a ni. Doctor Christina Zosangpuii. Kan doctor chhuanawm tak tak te in rawngbawlna lawmthu kan sawi e. Kan fakin kan chawimawi che tiin kan chhang rual dawn nia. Sakramena Lalpa Isu. Ropuina chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnen a awm rawh se. A tir a awm angin tunah leh chatuanin. Amen. Sakramena Lalpa Isu. Ropuina chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnen a awm rawh se. A tir a awm angin tunah leh chatuanin. Amen. Sakramena Lalpa Isu. Ropuina chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnen a awm rawh se. A tir a awm angin tunah leh chatuanin. Amen. Kan hmaa Sacrament kan Lalpa Isua Krista englai pawha min enkawl thintu chu fakin i chawi mawi ang u. Lalpa kan fak a che. Lalpa kan fak a che. Lalpa kan fak a che. Lalpa kan chawi mawi a che. Lalpa kan chawi mawi a che. Lalpa kan chawi mawi a che. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Kan nihna ah te, kan thil tih ah te kan rinawm theihna turin Sacramena kan Lalpa Isua Krista hnenah chuan a chakna leh a tanpuina dilin i tawngtai ang u. Sacramena Lalpa Isu DCTP inkhawmpuia lo kal zawng zawng te leh thalai harsatna avanga lo kal thei lo an awm nawm hmun a mi mi hrang hrang te pawh kan thil tihna ah te kan tih tur kan tih lohna ah te leh kan tih tur te tha taka kan tih theih nan te kan nihna ah te leh i hnung kan zuina kawngah rinawm reng turin min pui ang che. Chung chui Fapa kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Kuna chibai thianghlim bukin tih hlai sang u. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, he Sacrament ropui takah hian i Fapa Isua Krista, nula him Mari hrin, kan chhandam nana khenbea awmna ah chuan kan lo kal a ni. Keini he khawngaihna tuinung leh zahngaihna a kan rinna puangtute hi chatua nunna tui chu min intir ang che. Hei hi Krista kan Lalpa hmingin kan dil e. Ropuina chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnena awm rawh se. A tir a awm angin tunah leh chatuanin. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin. Amen. Kawngin i thu leh lawk ila. Kan doctor damlo en zo apiang a rawn chhuk thla zel a, felicitation tih leh lawk kan duh a, kawngin kan bishop kha milo pawh chhuah sak leh theih chuan Doctor Fabian Malsawma kawngin helai lo chhuak sela. Ani hi naupang doctor a ni a, vawinia naupang tam tak a en a ni. Kan doctor te in rawngbawlna lawmthu kan sawi e.